Maenga Kawlni ka ni a, Mizo Grammar Society mi kha ka ni a. Tun tumah chuan noun leh participle kan zir leh lawk ang a. Noun leh participle tu kan tih chhan hi a hma khan noun leh participle hi kan sawi tawh a. Ih a chi dang leh hret a awm a, chuvangin kan han sawi leh dawn a ni. Noun hi sawifiah ngai lo tluk ka kan ngaih deuh thaw ni mahse sawifiah ngai deuh a nia, mahse video dangah hemi dawt leh lamah noun, compound noun, noun phrase tih vel hi tunlai inhnialna ti chhuak nasa em em tu hi kan sawi chho vang a. Chumi hma chuan kan sawi tak zawng zawng kha sawi hmasak, zir hmasak a ngaih a kan hriat avangin video hmasa ah kan sawi lo va. Hemi dawtah chuan compound noun leh a kaihhnawih lampang kan sawi ang a, inhnialna te pawh a ti chhuak nasa em em a tunlaiah pawimawh ang a. Tun tum erawh chuan chumi hma chuan a hming lekin kan sawi kai ang a. Noun chu thil hming kan ti a, amaherawh chu common noun bik A ni emaw, proper noun bik a ni emaw a nih ngawt loh chuanin thumal tang rual tho an ni a, phrase ang a ni a, noun phrase kan ti a. Chung noun chu kan sawi kai thei tho va, amaherawhchu noun, common noun bik han luh chilh ta ila. Common noun hi hming bik a ni ve tho va, mahse thil chi khat hming bik a ni a, thil pakhat hming bik ni lovin chumi leh participle aw Participle hi chu verb a ni a, mahse adjective anga kan hman a ni. Kan sawi tawh thin a. Thil tih sawina ni si, hming sawi fiahtu lo ni ta kha participle a ni a. Video hmasa ah khan tiang hian kan hmang a, thing tlu tih te, kawl phe tih te, lir nghing tih te kan sawi a. Thing tlu tihah hian tlu hian thing kha eng ang nge a nih, engtin nge a awm tih a sawi fiah a. Thing tlu ka hmu kan tih hian thing awm dan kha tlu hian a sawi fiah tlat a. Chuvang chuan verb ni si. Noun awm dan sawi fiahtu a nih avangin participle kan ti ta a. Sawi tak ang khan hetiang han sawi hianin sap tawng tel loin a zir theih lo a mi ti pawl hi kan awm ziah a. Sap tawng tel loa kan zir duh chuan hei hi universal a kan pawm ve lo va, sap tawng bik anga kan ngai lui tlat a nih chuan participle tih tawngkam kan hmanna aia piangah hian verb ni si Noun sawi fiah tu tih kha kan sawi ziah a ngai dawn ta a. Thing tlu tihah hian tlu hi participle a ni tih mai lovin thing tlu tihah hian tlu hi verb ni si particip verb ni si adjective atana kan hman emaw thil tih sawina ni si hming sawi fiah tu atana kan hman tih khan kan sawi tluan parh a ngai dawn a. Chu chu thil awm dan a ni a. Tin, thing tih pawh hi noun tih kha a rem lo ang a, hming kan tih kher kher a ngai dawn ta a. Hming tih pawn a la fiah zo lo deuh a, thil chi khat hming bik kan tih a ngai leh zel dawn a. Khatianga a sawi fiahna zawng zawng tawngkam a hman kha thil harsa tak a ni a, zir ti sawt lo leh lingtu a nih avangin universal language kan ti anga khawvelina a pawm Thumal, khawvelina hming atana a lo pawm tawh sa a kha kan hman ṭawm ve ni. Adjective tih te pawh hming sawifiahtu tiin grammar buah hian ziak ta ngar ngar se la adjective tih ṭawngkam hi mi in hmang duh lo se, hming sawifiahtu tiin sawi ngar ngar ta se la grammar zir kha a buaithlak viau ang a. Chutiang zelin mut ka duh kan ti a. Mut tih hi verb atanga lo kal a ni a, mahse tah chuan ka thil duh a kha a va ni a, noun a ni a, noun angin kan hmang a ni he thuchheh hian. Chutiang chi verb ni si noun anga kan hman kha gerund a ni leh a, hei pawh hi sap tawng tel lovin a sawifiah theih lo em ni? Engatinge sap tawng kan hman kan tih luih tlat a, kan pawm ve loh chuan Universal anga kan pawm ve duh tlat loh chuan hetiang sentence kan zir apiang hian hei hi thil tih sawina ni si, hming atana kan hman tih kha grammar buah kan ziah tluan parh a ngai dawn a. Chutiang chu a buaithlak em em a, thil zir dan phung pawh a nih loh avangin a hming. A lo zir chiang hmasatuten an lo phuah sa Jiran tih kha kan hmang ve mai a, chu chu khawvel pumin kan inhman ṭawm a, sap ho chauh ta bik a ni lo a ni tih te kha kan sawi hmasa leh duh lawk a. Participle kan sawi tawh a, participle chu thil tih sawina ni si, hming sawi fiahtu. Tichuan hei hi chu hming dawtah participle a awm ta a, hming hma lama participle awm chi kha vawiinah chuanin han zir kan duh deuh a ni. A tam khawp mai a, entir nan ruihhlo kan ti a, mut hmun, thut hmun, hawrawp te kan hmang tawh thung ang e, thut hmun, din hmun. Heng ho te hi a langsar a lo ni ta, biak in, chhek in, riah buk umm a langsar zual kan ziah sual than hi han sawi mai ila. Hur buk tih te pawh hi a ni thei tho va. Entaila hlo a awm a, kha hlo kha eng hlo nge tih rawn sawi fiahtu chu ruih hi a ni a. He ruih hi a to bulah chuan vap rui a ni a, thil tih sawina a ni a. Mahse, kha thil tih sawina kha kan modify hlek a, a lam dan leh a ziah dan a thenah chuan a ziah dan pawh A lam dan pawh modify kher ngai lo chi a awm ve a, amaherawh chu hetah chuan kan modify deuh vek a hetiang a noun hma lama awm chi ho hi chu. He verb hi hlo rawn sawi fiah tu ah hian a tang ta a, hlo kha eng ang nge a nih tih rawn sawi fiah tu ah khan ruih hi a tang ta tlat a, tichuan verb atangin Noun sawifiahtu ah a rawn inlet ta a, ruihhlo ti an awm, ruihhlo an zuar te kan ti ta a. Tichuan he noun phrase hi noun leh participle inkawp a lo ni a, thumal hrang inkawp, thumal tangrual an ni a, ziahzawm miah loh chi an lo ni ta a ni. Ruihhlo tih chu noun leh participle inkawp a lo ni ta a, a anpui deuh chu at hlo tih te, Ball hlo tih te a tam ta mai a ni. Khang zawng zawng chu kan sawi seng lo ta a. Tichuan hei hi en leh ta ila mut hmun tih hi hmun tih hi noun a ni leh a, kha hmun kha eng atana hman chi nge emaw eng thil nge eng hmun nge nih di hmun nge nih a Ih, thing hmun nge nih? Thing hmun tih nen hian kan sawi kai ta sa sa han en lawk ta ila. Thing hmun tih ah hi chuanin hei hi noun a ni sa a, noun ni sa bawkin noun dang kha va sawi fiah a, chuvangin noun leh participle an ni ve lo va. Amaherawhchu mut hmun kan tih chuan mut hi verb atanga lo kal a ni a, tichuan Hmun kha eng hmun nge a ni tih rawn sawi fiahtu kha a nih leh avangin participle a ni a, participle leh noun inkawp lo ni leh ta a. Thut hmun pawh hi lo ni leh ta a ni. Thut hmun hi het mut hmun hi chuanin a awmzia atangkawp hian kawh kawh chi khat ai tam hi a nei lutuk lo va. Kan mutna hmun a kawk mai a, riah hmun te pawh ti ila a inmil thei deuh ang a. Thut hmun erawh hi chuan kawh chi hnih a nei thei ta a, i thut hmun kha rawn thawh san rawh kan tih chuan kan thutna chair emaw thutthleng a kawk tel thei ta a. Amaherawh chu a thut hmun atang chuan a pem ta a tih tawngkam kan sawi chuan kan hman chuanin ih lal pakhat kha eng khua emaw a thut a, chu a thut hmun atang chuan a pem chhuak ta tih khatiang thu hianin literal meaning ni lo meaning dang kha a nei ta a. Entirna, Kairuma chuan in zathum khua a thut a kan tih chuan thut tak tak Mawng hmanga zu thu kha a ni chiah lo a, amaherawh chu a awm chilh tihna ang tluk te pawh niang chu. Chu a thut hmun atang chuan ro, chu a thut hmun atang chuan a khaw per khaw bungah ro a va rel a te kan ti ta. Kairuma chu Biate-ah in zathum khua a thut a, Kairuma chuan Biate-ah in zathum khua a thut a, a khaw per Khawbung chu a thut hmun atang chuan a va awp a, kan tih khan thut hmun kha meaning dang hlek a lo nei ta a ni. Chutiang deuh chiah chuan dinhmun pawh hi a lo ni leh ta a. Dinhmun hi dinna hmun a kawk thei a, chutih rual chuanin kan nihna sawi nan kan hmang thei ta a. Chu thuah chuan i ding nghet maw kan tia dinna, kan dinhnghehna hmun tak a kawk thei a. Tin, keimahni kan nihna, dinhmun tha, dinhmun chhia kan tih ang chia kan nihna sawi nan khan a hman theih tho bawk a. Hei pawh hi a nihna takah chuan Noun leh participle inkawp tho a ni. Dinhmun, thuthmun, muthmun tih kha a nih phung a inang vek a. Hei hi noun a ni a, kha noun kha verb hmangin, verb modify hmangin kan va sawi fiah a. Noun leh participle inkawp a la ni reng a. Common noun an ni lo va, noun phrase an ni a. Hming tih chuan kan sawi ve thei tho va, hming aia awh thei a sentence a. Amaherawhchu thumal tang rualin a hming a siam kha an ni a, noun leh participle inkawp an la ni reng a ni. Biakin tih pawh hi lo en leh ta ila, in kha eng in nge a ni tih kha biak tih hian a va sawi fiah a, biak chu bia atanga lo kal vap a ni a, tichuan mahse hetah hian hming sawi fiahtu a va tang leh a, vap ni si hming sawi fiahtu chu participle chhek in Lo ni leh ta ni. Chutiang zel chuan riah buk, buk kha eng buk nge tih rawn sawi fiahtu riah hi participle a ni ta a. Hur buk te pawh niang chu tawngkam mawi lo ni suh sela sawi fiah nan a remchang ve tho va. Khatiang kha noun leh participle inkawp eng emaw zat an lo ni ta a. Heng ho lo pawh hi zir tur a la tam mai a. Amaherawhchu, kan zir seng lo vang a, pawimawh deuh bik pakhat, noun leh participle inkawpah hian pawimawh deuh bik pakhat sawi tel leh bawk ila. Ngaihdan rawp te hlir a dang chu kan hmang ve thung tawng e. Thlir dan, hmuh dan, pawm dan lo awm ta a ni. Nizan lawkah Facebook lama inhnialna neuh neuh comment ah te chuan ka hmu a, ngaihdan tih hi thlir dan tih te hmuh dan tih te nena compare kha a nuihzat thlak lutuk tih hi ka hmu a ni. A nuihzat thlakna lai kha ka zuk hre pha ve chiah lo a, hengah hian eng nge awmzia kan en ang a, dan hi engtin nge thil a thlen tih sawina tawngkam tih sawina thumal a ni a, eng angin nge thil a thlen, eng angin nge thil a awm, engtiangin nge thil a kal zel, a thlen zel tih kha dan tih thumal hmang hian kan sawi fiah a, noun tho a ni a. Tichuan hei hi Thlir tih hi thlir atanga lo kal a ni a, verb atanga dan sawi fiahtu a nih leh avangin participle bawk a ni a. Thlir dan a awm a, hmuh dan. Thlir dan a nih chuan eng angin nge thil a thlir, hmuh dan eng angin nge thil a hmuh, pawm dan eng angin nge thil a pawm, ngaih dan eng angin nge thil a ngaih tih kha Engtiang takin nge i lo ngaih ve? Engtiang takin nge i lo thlir ve? Engtiang takin nge i lo hmuh a? Engtiangin takin nge i lo pawm ve? Tih kha ngaihdan, thlir dan, hmuh dan, pawm dan a ni ta a. Engvang ngaihdan tih hi heng ho nena compare hian nuihzat thlak ta nge tih kha hriat a har khawp mai a. Thumal awmze mila tawng kan kalpuia kan zuk zir chian dawn chuan noun leh participle inkawp vek an la ni ta tho va, ngaihdan, thir dan, hmuh dan. Tichuan he hei hi English thumal kan ngaihtuah chuan opinion Tiin a sawi thei ang a, thlir dan tih pawh hi chu deuh tho chu a ni ve thei tho va, hmuh dan tih te pawh hi, pawm dan tih te pawh hi a ni kawp deuh tho va. Hei hi noun leh participle inkawp ni si kha common noun nih tir kan chak em em mai a, ziahzawma common noun nih tir kan tum ta thin a ni. Amaherawhchu, a tawnga kan tawng laia kan tawng hman dan uluk taka kan en chuan. Dan leh a sawifiahtu participle inkawp ang hian kan lo hmang par par a, i ngaih ve dan eng nge? Umm. Ngaihdan tih hi ngaih ve dan ti ta ila. I ngaihdan han sawi teh tih leh i ngaih ve dan han sawi teh tih kha a awmzia in ang reng mai a, ngaihdan han sawi teh. Ngaihdan ka nei tih leh ngaih ve dan ka nei tih pawh kha awmzia in ang reng mai a nihna takah chuan. Mahse, hetah hian adverb a rawn tla zep ta a. Adverb a rawn tlak zeh theih phei chuan ngaihdan tih hi adverb a tlak zeh hnu hian a meaning a danglam chuang lo. Heta adverb a kara a awm laia ngaih leh Adverb a awm loh laia ngaih hi a meaning a inang chiah a, adverb a awm tawh hnua dan leh adverb a awm hmaa a dan hi a meaning a inang chiah a. Chu chuan a tih lan chian em em chu helaia ngaih leh helaia dan a hlawm hniah hian a meaning a inang chiah chiah a, thumal ding hrang angin a kal ve ve thlap tih kha a ti chiang leh zual em em a. Chuvang chuan Ngaihdan tih hi noun phrase a ni a, noun leh participle inkawp a ni tih kha a lo chiang leh ta a, a participle awm hmasa chi a lo ni ta a ni. Hemi kaihhnawihah hian thil pakhat kan sawi leh ang a. Chu chu. Phung leh hmang hi, hmang hi awmze chi hnih a nei a, ching tihna a ni thei a, ching tihna lo zawk kha a ni a. Hemite pahnih hi dan tih nen hian a meaning a in ang tluk deuh thaw. Mizo tawngah chuan an awmzia a inang deuh hlek a. Phung tih hi eng angin nge thil a awm, eng ang eng angin nge thil a thlen Eng angin nge thil a inrem tih sawina tho a ni a, dan nen a inang a. Hmang tih pawh hi eng tiangin nge thil kha a awm chhoh zel, eng angin nge thil a thlen zel, eng angin nge thil a inrem tih emaw sawina tawngkam kha a ni tho va. Amaherawhchu phung leh hmang hi chu dan nen inang mahsela Amahin tuna kan sawi a meaning an pui dan ang chi hmang ching tihna emaw thil va hmang ral tihna ni lo a kha kal hmang tia hmang ang hi a niang chu. Chutiang chi kalphung tih leh kal hmang heta phung leh hmang ang chi hi chu noun an ni ve tho a ni. Dan nen hian a inmil a ni. Noun an ni ve tho a, mahse noun ni chung khan gerund hnungah emaw noun dang hnungah emaw lo chuan an khawsa ve thei miah lo a, chutiang chu chutiang chu ni vangin post position a ni tel a ni, post position an ni tel a ni. Noun ni chung sia post position ni tel. A insawi kai rem em avangin kan rawn sawi a, remchan chuan post position noun ni chunga post position ni tel hi video hran pa siam pawh a la chak awm viau a. Noun ni chunga post position ni thel ni tel kalphung tih te khawsak phung umm kal dan tih leh khawsak dan tih nena inmil deuh reng a. Tin a karah hian dan pawh hi la belh thei a, kal dan phung, khawsak dan phung pawh la tih theih leh nghal a. Hetiang chi thumal meaning in ang awm kawp hi Mizo tawngah hian kan nei ve nual hrim hrim a, a meaning danglam teh vak si lo mahse awm kawp hi kan tawngkamah hian a awm ve hrim hrim a, Mizo tawngah hian a awm tihna a nih chu. Engpawh ni se heta kan hmuh chu phung leh hmang hi Noun ni chunga post position hna thawk thumal hrang an ni a, kalphung tia phung kan ziak hrang ang chiah aw kan ziak hrang hi khawsak phung tia phung kan ziak hrang nen hian a inang reng a, a nih dan chu. Tichuan hei pawh hi a nihna tak kan hriat chian mai theih loh avangin tunhma eng emaw chen khan phung hi suffix ah kan lo ngai a, amaherawhchu suffix hnathawh hrang hrang te han en khanin Eh, Adverb a siamtu ah khan a tang ve bawk si lo a Mizo tawnga kan hman nasatna ber. Han en han en khanin ama meaning dinpui kha a lo nei a, tin a karah thumal a lo tla zep thei bawk si a, kal dan phung kal dan hmang te kan lo ti ta a. Chuvangin hetianga phung leh hmang hi post position ni chunga noun ni tel an ni a, chung chu Postpositional noun tiin Mizo tawng, Mizo grammar a zirnaah chuan kan hmang thei tihna a ni a. Hetiang chi hi postpositional noun hi a dang pawh a tam mai a, amaherawhchu tun tumah chuan khimi bik te a khi kan sawi mai dawn a. Entir nan tui hian awmphung chi thum a nei kan tia awmphung tih pawh hi. Hei hi ziak hlawm ta ila eng emaw zat chuan an ziah zawm mai thei eng emaw zat chuan an ziak hrang mai thei a. Amaherawh chu kalphung te erawh hi chu a ziah zawm kan lo hmuh than laklawh tawh em avangin mi tam zawk chuan kan ziah zawmin a rinawm a. Mahse uluk deuh han en chuan Noun leh participle inkawp tho kha a lo ni a, mahse he a noun phung lai hi postposition a ni tel bik a, postpositional noun leh participle inkawp a ni bik a ni. Chu chu kan hriat a pawimawh ta a. Tichuan, noun leh participle true kan enah chuan noun hma lama participle awm chi, participle chu thil tih sawina ni si, Hming sawi fiahtu a ni a. Chutiang hming thil tih sawina ni si hming sawi fiahtu hming hma lama awm chi ho kha vawiinah kan zir ta a. Chung chi reng reng chu participle reng reng chu a va sawi fiah noun nen khan thumal pakhat an ni lova, thumal hrang an ni a, noun phrase an siam thin a, ziahzawm loh tur chi an ni tih kha hria ila tha nge. Hang te kha tun tuma kan zir theih chu ni sela tha nge ka lawm e.